ole ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian thingtlang khoti takte maya hian fasha u nau pahni Eleanor le Tobia te hi an oma Eleanor chu au pajok ni in atai ma ema an khuwa chumdong te le dor nei tu te hena chuan in hlo in achang chuan tuite a choi saka achang chuan an dor te a nga sak thin bokani ma che hun engemaw chen nuwa chuan an khuwa chuan khokheng na satak mai chu an tuar ta a chu wangin chumdong tu te le dor nei tu te chuan an khuwa chu an chhuwa san ta hloma Eleanor chuan in hlo na tur a hret alawani chu tiang chu thilom dan alo ni ta ka wangin fasha u nau khongai thlak tak mai te chu an zel dan tur ngai to in an lungai in an jiru abwai ve ema Tobia chuan au Eleanor ne na chuan ka u engtin nge kan zel ta kang ti in a han zo ta Eleanor chu hun engemaw chen a hanin ngai to awanga ti chuan anaw ne na chuan he khuwa hi kan chhuwa san mai don nia Tobi ti in a soi ve ta a Tobia chuan ma che khuya nge kan kal chuanang alo ti vata Eleanor chuan kan van nei na in min hruai na hmuna pianga ni mai alum ti in alo changa ti chuan an unaw chuan kalna tur ber lampo she chuang lo chuan an khuwa tang chuan an kal chuak ve tangot mai ani hun engemaw chen an kal nuwa po chuan an khosak the na tur hmun chu an la zong mu the chuang lawa ma che beidong lovin an unaw chuan an kal zela kong thui tak an zo to wang chuan an rila chamin an chaw to ema ma che beidong lovin an kal zela hun engemaw chen nuwa chuan in pakhat hi an vatleng ve ta hlol maya chuta chuan lutin anei tu ne na chuan e turte an handila in nei tu nu chuan e pulpum khat hi alo pe a Eleanor chuan in nei tu nu ne na chuan kan lom hle mai pe Dorothy mal chom na lodon bel je lang che ti in lom thu a han soya Tobia chuan hlim taka apple chu e pai in he apple chu atui hle mai apple kai to zong zonga ala tui chung chuang berani ma che khungei ta ve ti in Eleanor chu a han zo ta Eleanor chuan kata ve tur chu ka e zo to lom ti in dot alo shila Eleanor chuan anaw chu arila jam to hle ni ti a hria a ma che pi Dorothy chuan apple pum khat cheu alo pek box si wangin ama chuan e ve lovin awai chuan anaw chu ai tir ta vek ani ti chuan an unaw chuan an kal dun le ta a chuna lo ni chuan ni aron sata ema chu wangin an lo chaw zual ta hle a Tobia chuan au nena chuan heti chuan ka kal zui zel thei to in ka ring lawani ka tuya halin kadang te hi an ro vek to nia ka u ti in a han soya Eleanor po chu a chawin adang te po aro zo vek to a ma se a unaw pa Tobi chu ti mang an adulawa wangin ama chu ain ti chaklui shama Tobi nena chuan Tobi kan kal zelanga tui omna kan thleng ve thei mayang ti in a han soya ma che Tobia chuan hetiang din huna hi chuan kal zel thei kan ni to lawani ka u ka chawin ka rila jam to mai ti in a han soi le a Eleanor chu amang angin alungai ta hle maya chu ti lai chuan an pia loka thingbuk hnuaya chuan Peter pakhat lo mu hil hi an va hmu a chu Peter bula chuan bola hian tui thiang hlim mel tak mai hi alo khat pam maya chu tui phim kak mai a han mo chuan Tobi chu ain sum man talawa tui omna chuan tlan phein bol chu a han choi kanga ti chuan tui chu a in takiang kiang mai ani Eleanor chuan enga tinge Tobi Peter ne na hian tui in hi dil masalawin nangma thu in vengot mai ni inung changa moi lo e mai alo ti a Tobia chuan ka ti palani ka u ka tui hal to e ma ka in sum man talawani ati a Peter ne na chuan i phalna la ma chalawa
itui kalau ina wangin min ngai dam turing ka ngen che ni kapi ti in a han soi suya ma se Jupiter chu amutui hle ni ina langa tobi tu sei po chu she omin alang lo reng reng ani chu wang chuan Jupiter chu amutui hle anga in ti boy zui zel lawa kalsan mai chu thajokin an sheta a chulai huna tang chuan malam panin ankal dun le ta ni ma se ankal liam chau tia chuan Jupiter chu lo mengin doi thiama aron chang tamaya in mol unaw hle mai mi panaw pangti ichunga khan engthil nge lo thleng don lo ngak la lo en top mayang che ti in asoya tobi chunga chuan thil thalo enge motak atinge ni in alangani hun enge mo chen nuwa chuan tobi a chu na sataka khu in a maite chu aron sen ta op maya elanori chuan hlau thong mel tak mai hian ichunga hian engthil nge thlenga tobi engtin ngei om min han shilte alo ti fata tobi chuan aum dan chu han soi a han tuma ma se atong chuak thei ta reng lo maya elanorin a en reng lai chuan berama alo chang ta ni chu thil chuan elanori chu a thongin amang ang em a rilruna em mai hian ichunga hian engthil thalo nge mo lo thleng ta hi le kanaw du tak ati a doi thiam nu chuan thingbuk phena tangin an unaw chuan alo thlir renga ka doi thil ti theina in ka duang taka hna a thok lo thin hi kaning to tak zitani tu na po ke la chantir ka tum lai in berama alo chang le jok ta ni hi ma se apoi love beram po ni sela to takin ka shal thei tho do na lom tlanga cheng sum dong hne na ka shalanga ti chuan aman chuan korfual moi em mai silver siam kalei do na ni chuti huna chuan khovela doi thiam mel tha le nal per kani to do na ni ti in ti thei em mai hian a han soya elanori chu alunga yin amangang em a nilo engtin nge hetiang thil hi alo thlen thei le ka unaw pa du tak engtin nge kan ti ta kang ti in lungche em mai hian a tap zoi maya chuti lai chuan tlangwal mel thatak mai sakor chunga chuang hian chulai mun chu aron thleng ve chi a ram hnuaya nula mel thatak mai lungche tak alo tap a han mo chuan mak ati em a abula biram note in lo tlan hual vela alo phi chiang mai a han mo phe chuan amak ti na chu azwal hle ani tlangwal chuan elanori hne na chuan chibai le tungei ming enga tinge helai hmuna hian lungche takai lo tra mai le champui the na che kaneyem ti in a han zota elanori chu lo hoi chuakin aron ding chuak ve a ami tui chu shuk pai in elanori kani e chuan he beram no hi ka unaw pa to bi ani in khovel thil dang zung ai po in ka mangai zo kani achunga hian thil thalo tak mai alo thleng ta ni ti in lungche takin chu tlangwan he na chuan a han soi ta a athuria chuan chu tlangwal lalfa pa chu a thongin elanori te unaw chu lainat mel em mai hian a han ena amita han en mai po chuan elanori chu alungai tak zet ani ti a hmu theya ti chuan elanori hne na chuan nula ichunga thil thleng te wang hian poikati in kalaina tak zet che ni heram hnuaya nula ma ni chawa hi a himin ka shelawa chu wangin min lo zuila lal ina local ve turin ka du che ni lal ina chuan lal chung ko jinga mi ang ni in chuta chuan I him nge yang ti ka tiam che ni ti in asoi ta ni elanori chuan ma che ka unaw pa hi engtin nge ni ve ta ang alo ti wata lal papa chuan ni take he beram hi mo ani po hi local ve theyang ikalna hmuna pianga ishwai zel thei do na lom I unaw pa nen hian engtika ma then shanin in om top lawang alo ti a elanori chu hun engemaw chen chu a hanin ngai tua wanga an unaw wa an him theina turatan chuan lalfa pa zui chu thil thaber ni in a sheta a ti chuan a unaw pa berama lo changta chu aban chuan a han poma lalfa pa chuan elanori bana chuan lo kain sakor chunga chuan a pot chawa ti chuan an pathum chuan
lal in lampanin an kalta ni lal fapa in elanori le unau pa ashwai bo ta dai mai chu doi thiam nu chuan adu lovin a thin rim em engtin nge helan huna hian alo kalve thei jok le kajwa manna aron ti cheta vek mai ani hi ti in lungoi lo takin asoya lal fapa chen na lal in chu aro puin amoi danglam em achunga chuan chiahlo tam tak mai omin anne chuan elanori chu duwa takin an lo chei bola ma che a unau pa berama lo changta wang chuan elanori chu engthil ma chuan atihlim ve thei reng lawa a unau pa mishing pa nga ya alo chan le chu athil du ber ani reng ani berama changta to biai ro chu lal in chu nuama ti in ahlim em khumdup nuam tak mai te chu ahlim pui em lal in a chia hlo nula te chu in fiam puin nuama ti in ahlim em mai ani lal fapa chuan elanori chu ni tin apindana chuan avatlo chia thina elanori chu angai na in abulo chu nuam ati em hun engmo chen nuwa phe chuan elanori chu adu in along mangai ta hle ani ni kha chu lal fapa chuan akor moi ber mai le ain me em mai chu ahan ha a perfume rim tu em mai chu ahanin ka boka dar thalang ma chuan dingin ama chuan a chong mulmula elanor ke hian ka mangai cheni in ka sia khovela nula zong jinga hian email tha chung chuang berani min nei duangem kanupui ni turing kadu che ni ati a ti chuan aduang taka in chei moi nuwa chuan elonri muturin apin tan lampan chuan akal le ta ni lal fapa chuan elanori hna chuan vo in ni lo tha em elanor ti in a han zota elanori chuan ka unau pa berama changchung hian engtin nge mo ka hlim thei te lulang ni mi panau pangril ruthiang hlim tak chunga hetiang thil thalo tak a thleng tamai hi sia thiam har ka ti ni ti in lung chetakin a chapta zoi maya chutiang din huna chuan elanori chu nupuya somchi anilawani ti lal fapa chuan a hre thiama chu wangin alungai na chuan hnemin ti hlim atum ta joka ma che engtiang pu in tum ma sela elanori chu atihlim zo chuang reng lawani elanori chuan lal fapa hna chuan ka chungai thatna le thilmin ti sak zong te wang hian kalom tak zetani ma che ka unau pa hian ani na ngai ani le ma lo chuan engthil ma hian min hnemin min ti hlim thei lawani ati a lal fapa chuan ole ka she thiam che lom elanor ka she thiame alo ti a chumi tu ka chuan lal fapa le ami then khate chu chum do na lam thila an then om lal ram lam panin an kal chuaka chutia an kal chuak lai chu doi thiam nu khan alo en zui ve renga lal fapa le mi ti an kalyam ve le chuan ama chu pitar te anga in siam danglam le in elanori le tobia te lalin huana an lo omek na muna chuan avakal ve ta ni elanori chuan aunau pa tobi hna chuan lungai reng su o tobi thil engkim hi ala thale vek dona lom ati a ma che ama chu alungai em chutianga choilai te po chuan amit tui chu atla zoi renga doi thiam nu chu anbula chuan ron dingin elanori hna chuan engwanga lungai em nge ni ke hian ka sia ni ti in a han soya elanori chuan tunge ni alo ti wata doi thiam nu chuan tunge ka ni chu apoi motion love chu a chuan i unau pa mishing pa nga ya alo chan le dan tur chu apoi mo jok lovem ni ke hian a chin fel dan tur chu ka sia ni ke ma chau hian ka sia ni ti in a soi le ta a atu soi chuan elanori beng aver ta hle maya nangma hian mo engtin nge chu tiang chui ti theyang alo ti wata chupitar chuan nangma hian i ti theyani ka thu soi hi ngun takin lo ngai thla angche i unau pa mishinga lo chan le thena tura dan chuan nangma hi in hlan anga yang ti in a soi ta a elanori chuan keima hi mo engthil nge ka ti ngai don ka unau pa mishinga lo chan le na tura ni don pho chuan
ke hian eng thil po ti kain huam vek ani alo ti le vata doi thiam nu chuan I unau pa mishinga lo chan le thina tura dan chuan nangma hi in hlanin berama I chang ve thung don ani chu irem ti do nem ti in Eleanor chu a han zota Eleanor chuan makti mel tak mai in engtin mo alo ti le vata doi thiam nu chuan Eleanor nangma thu ni e I unau pa dan chuan in hlan ngam do nem thutluk na chu I kuta ome kathil soi chu ipomin inhol thei bokang chu I thu ni e tia soin kalle mai tum ni om tak mai hian a hanin hera Eleanor chuan lakal mai lote I thu soi chu kapome ati a doi thiam nu chuan Eleanor chu bol a chunga tui fim tak mai om hi a han pe a he tui hi in role ti chuan nang hi berama I changanga I unau pa chu mishinga alo chang vele thung don ani ti in ashila chuta chuan Eleanor chuan chu Peter chu tunge ni a she thiam ve ta a ama chu doi thiam swal tak ni in a unau pa berama chankir tu chu ama nge chu ni ti a she thiam ta veka doi thiam nu hena chuan ka unau pa berama chankir tu hi nangma hi ilo ni reng ti na ni mo engwangin nge kan chunga hi tiang thil hi ti enge ti swal kan nei engtin nge kan chunga hian inun ron em thei jok ti in thinrim takin han soi ve ta sak maya doi thiam nu chuan ifing reu hle mai ma se ifing tok lo deu chu ni I unau pa hi hlim taka turai du ni chuan ka soyang hian ti mai la a thani mai alo ti a Eleanor chuan engtin nge ka rin mot theyang che I soyang hian ka ti ni chuan kan unau hian kan dam chung zongin berama kan chang ve do na ni ti ka hriani chu wang chuan I soyang chuan ka ti mia lawang alo ti ve a doi thiam nu chuan lung oi lo mel tak mai hian ole a tha e ani chuan ka kal tu nge ati a Eleanor chuan ngoi te lakal mai lo te tia a han soi vele chuan doi thiam nu chuan nang hian ka hun ning khoral sak vel mai ani min ti buai reng to lo te ati a Eleanor chuan ka unau pa hi mishinga chanle tir le la ti chuan he tui hi ka in nge yang ti ka tiam che ni ati a doi thiam nu chuan ole a tha lom tia soi pa in a kuta e pulaken chu nim chunga chuan a han the thla a chu vele beram to bia chuan apple chu lo charin a han e ta a apple ai zo vele chuan to bi chu ani na pa ngai mi panau panga alo chang le ta ni doi thiam nu chuan Eleanor ne na chuan ole tu na chuan ka ti tur ka ti taboka nang po in tui chu in ve to ro le a han ti a Eleanor chu alungai ta em a unau pa chu enin a ne na chuan thil enge mo han soi adua ma che thu alo tiam to wang chuan she tak chungin tui chu a han in ta a tui chu in zo vele chuan berama alo chang ta ni Eleanor berama a chan vele chuan doi thiam nu chu Eleanor alo chang ve ta thunga chu to bi chuan shelavin a u tak emo ati a lim em ai hian chu doi thiam nu Eleanor angalem chang chu akwa ta chu ka mi khungai thlak tak mai Eleanor berama lo chang ta chuan a unau pa to bi an doi thiam swal tak mai ama angalem chang chu hlim taka akwa vel chu lungai em ai hian alo clear ve renga chu tiang thil chu thleng lo turin du hle ma sela ti thei engma ane chuang si lawa chu wang chuan a unau pa to bi le doi thiam swal tak mai chu lal in an lut lai chu lungai em mai in alo clear reng mai ani doi thiam nu chuan Eleanor berama lo chang ta chu lal in chunga chuan alu ve arem telawa chu wangin veng tu te chu thu pe in beram chu in chunga chuan lu tirmia lo turin ashilani chumi tu ka chuan lalfa pa chu lalina chuan ami tenen chuan an lo let vele ta a lalfa pa alo thlen vele chuan Eleanor angalem chang doi thiam nu chuan lalfa pa chu hlim tak le thatakin alo dong songa lalfa pa hne na chuan a unau pa to bia chu ama in mishinga alo chang le ta ti in dot ashil ta ni
chu chuan lalfapa chu atilom em a animo ajo puin alom hle mai alo ti a doi thiam nu chuan kalalfapa du tak thil dang po shil tur che kalane ani ke hian ka ngai na che in ka thinlung zong in ka mangai che ti ka sia ni ati a chu chuan lalfapa chu atilom hle a ama pu in chu tiang ril ru chu aput ve thau thu le amangai zia te chu a shil ve ta ni ti chuan elanori angalem chang doi thiam nu chuan lalfapa chu phur em mai hian akwa ta chu ka tobia chuan lo thlir ve rengin a unau nu le lalfapa anin mangai chu alo lom ve em a ma che a unau nu in mipa a han kwa chung mai chu mak ati deuh hle thung ani chumi hnu maya chuan lalina chuan in ne na chu an bua chai tamup maya lal in le lalin huan vel te chu an chei moi na sa hle a mitin chu an lal nu pui ne na tura chuan an phur tlangin an hak hlel to em ani anin ne ni tura alo thlen chuan lal chu a chia hlo pakhat nen lal in huan chunga chuan thil engemati turin an kal du na chuta chuan elanori berama changta chu an bula chuan ron kalin khongai na nge ni om tak mai hian lal chu amita tak mai chuan a han ena lalfapa chuan duwa taka alua chuan lo chul pai in chiwaile imit meng shing moi tak mai chu kamu to nu ang hle mai elanori mit meng ang tak ipu ni hi chuan enga tinge iwalunga email em ve ichunga hian thil thalawa thlengem ni ati a chu vele abulami chuan lalber ngai dam kadile ma che kan lal nu ni mai tur tuna lal in chunga ommek sa chuan mit meng shing moi tak mai anei ve mi alawani alo ti a lalfapa chuan lo ngoi mai te fiam thu thona hun po ani lo hi ati a amai ro chu lalfapa po chu angai athata chia bik lawa chu beram lungai mel tak mai amita changa mitui tla te ahan en chuan elanori lungai mel le amitui tlalai nen chuan in angria win ashetani lal chuan thil diklo engemo nge ni ti chu ashe thiam ta a chu beram mit meng chungun le zwala ahan en chuan elanori nge ni in asheta a nang hi kamhangai elanori ni tiro ichunga hetiang thil ti tu hi tu nge ni ole tuna chuan thilom zia ka she thiam ta e tuna in chunga ommek chu hetiang thil ichunga ti tu hi ani nge yang thil engkim hi ka chui chuak vek don ani tuna chuan lungai to mia chuang che tia soin elanori chulal in chunga chuan ashwai lut ta ni lal in chunga chuan elanori angalem chang doi thiam nu chuan korfual moi tak mai ha in alo in chei moi vela lalfapa le elanori chu in chunga chuan an valuta lalfapa chuan doi thiam nu hnena chuan nang hi tu nge ni elanori dik tak inilawani ti ka the chuak to ni ti in thinrim takin a han soya doi thiam nu chuan lalfapa chu ron pan pa hian engthil nge moi soi tak le kalalfapa du tak ti in kwate a han tum vela lalfapa chuan thinrim takalo namson pa in nang hian hnai po minron hnai reng suang che tuna hian ini na dik tak nen kahma hian ronin lan turing ka du che ni ani lo chuan ichunga hian ti she engma kanei don mi alawania o ati a chutia a soi zo vele chuan doi thiam nu chu a siam she ken chuan a hantina doi thiam nu chuan a hlauta em maya nilo du tok te ti pa in ani na dik tak doi thiam nu a chuan alo chang le ta ni lalfapa chuan makti mel tak mai hian doi thiam mu engwangin nge hetiang thil hi ti in alo zota doi thiam nu chuan khovela puan thui thiam ber ten an thui korfual moi tak mai nei ka du a ma che amana tam em awangin kalei phak si lawa chu wangin korfual ka nei theina tur chu ani be che yin hetiang thil hi ka ti tamai ani ti in asoi ta ni lalfapa chuan mani pachia tak mai ini chu tuna hian ka elanori hi mishing pa nga ya chanle tir le nga turin ka du che ni chutiang chuan itilapani chuan tun hi itop na tur chu ni ang ti pa in a siam she chuan doi thiam nu chu atin le taran maya
เวียงตูสิไปซงซงเตโปจวนโดยเทียมนูจูอันเชียมเชกันมังจวนอันตินตารานลมาจุดาจวนโดยเทียมนูจวนดูทันดูดังอันในตัวละวันนี้ที่เชียอินเอลนริจูเอปุละอเปเวเลตาอาเอลนรินเอปุละหันเอเวเลจวนอันนี้นับปางายาจวนอาลาจังเลตานีจุดยังจวนเอลนริเลตบิอาจวนอันนี้นับเวจูในเลอินอันอุณาวจวนลิมตะกินอันดูนเลเทตาอาจุดยังอัดเลนเทนชันจูเอลนรินอาอุณาวปาตบิอาอามังเอ็มวังจูอันนี้อามิชิงปางายาอันจันเลเววังจวนอันอุณาวจวนนัวมันตีอินอันลิมเลอันนี้โดยเทียมนูเอโรจูอันลจมาจังจวนโนชวานีอินมุนละตะกาอากาลบาวตาอาเองติกามาอาลาวเลตัวไงเร่งละวันนี้จุมินัวจวนเอลนริเลลฟาปาจูลอินาจวนเราปุยตะกินอันนินเนตาอาตัวเบียโปจูอันบุลาจวนเจียงจุยเวเจลินอันปฐุมจวนลิมตักเลอินมังไอล่างตะกินอันตาเจลนีอูนาวเตอินไงเดียละเลอินมังไอล่างตะกะฮีปัทยันทูอันนี้อาปัทยันเลนูเลปาเตทูโอยาอูนาวอินมังไอตะกะทัดชินเตจูดูมันอันมุสิเทงไงละวะอันที่กงจินเรียงะมัลซอมนะอันดงอินอันดิ้งชวกเงชินันนี